Samuel le khabu pani na bung ni na tin heti hi ania chumin huwa chuan Davida chuan Judai rama khoia emo kahan kalangem ti in lalpa arona tin lalpa chuan a hnena hankal ro khai atia tin Davida chuan khoia nge kahan kalang atia tin ani chuan Hebrona atia chuti chuan Davida chuta chuan a hankal ta a anupui te pani Jezreel mi a hino amile Carmel mi nabalanupui Abigail litenen tin Davida chuan a hnena mi omzong song chu hruai chawa mitin nan chung kwa te theunen Hebron khwa te chuan an umta a tin Judami te chu an vakala Judami te chunga lalatan Davida chu riak an thi a chuti chuan sola phum tu te chu Jabez Gilead mi te anni ti in Davida chu an rila ti chuan Jabez Gilead mi te hena chuan Davida chuan mi atira an hnena in pu sola chu in khongai zia tilanga in lo phuma wangin lalpa chuan malsom cheuro se ti chuan lalpa chuan in chunga ngil nei na le thutak lantir sela heng thil in tiawang hian keipo in ngil nei man chu karu lang cheu chuti chuan in kut te chu lo chak sela huai takin omro u in pu sola chu athita si a Juda chi te chuan an chunga lalatan riak min thi taboka ati a tin nera fapa apnera sola sipai te ho tu chuan sola fapa is boseta chu mahanaima arhuaya Gilead chunga te Asur chunga te Jezreel chunga te Ephraim chunga te Benjamin chunga le Israel zong chunga te lala asiam ta a sola fapa is boseta chu Israel chunga ro arel tran lai chuan kum somlimi ani a kum ni rovarela nima sela Judami te chuan Davida chu an pomzo ka Davidan Hebrona Judachi te chunga ro alo rel na chu kum sari le tharuk ani to a tin nera fapa apnera le sola fapa is boseta chi alo te chu mahanai mata an chuaka Gibeona an kala tin Zerui fapa Joab le Davida chi alo te chu an kal chuaka Gibeon dila chuan an in to ka ti chuan Paul khat chu dil ral le lama an thu a Paul khat chu dil ral le lama tin apnera chuan Joab panena tlangwal te chu lo thok sela kan ma a han in beite reng ang miang ati a tin Joab chuan lo thokang miang atia chuti chuan an thoka azat chin ruat chin an kai pheya Benjamin chi sola fapa is boseta lama tang som le pani tin Davida chialho som le pani an king puite chu an lu theva an in mana ma nibitu mate chu khandain an naka an in chun theva ti chuan an tluza tavek maya chu wangin chu mi mun chu Helkath Hazurim an tita a chu Gibeon a ani ti chuan chu minia an in be chu anasatahle maya tin apnera le Israel mi te chu Davida chiahlo telaka chuan an tlom ta a tin chuta chuan Zerui fapa te pathum Joab te Abisai te Asahel te an oma Asahel chu zukpui ang maya ngalchak ani chuti chuan Asahel chuan apnera chu a uma apnera a chu dinglam le veilama peng hau lovin a ngata chuti chuan apnera chu a han le hoya nang inimo Asahel a hanti a tin ani chuan a changa keima kani e ati a tin apnera chuan a hnena iding lama emo i veilama emo khan pengla tlangwal pakhat khaman la a inral thuam na lak sakro ati a nima sela Asahel chuan ama chu a pen sandu chuang lova tin apnera chuan Asahel hnena mi pen san ro enga nge ka chun thlu kang che yu unau pa Joab mel ka mungam do nemni atile a nima sela apeng du chuang lova chu wangin apnera chuan a fei chhorlamin apuma achuna
fei chu a hnung lama atlanga chuta chuan atlutat topa chumi hmuna chuan athita a tin heti hiani a asahela atluka athi na hmun lo thlenga piang chu chuta chuan an ding chot zela zoa pale abisaya chuan apnera chu an zela tin gibeon thaler konga gia dep ama tlang an thlen chuan ni atla a tin benjamin atha te chu apner hnena an pungkhoma pol khata an in siama tlang chipa an vading ta a chuti chuan apner chuan joaba a awa khandain sam rengdon em niang atop lama chuan alalung ngai thlak hle don ti i hrelovem ni engchen nge mi puite chu an unau te to lo turai hril don le ati a tin joaba chuan pathian nun na chalin ka soye eng ma han soilo la chu naktuk jing thlengin kami tenan don chewa sin le ati a chuti chuan joaba chuan to torot chu a han hama mi puite chu an ding ta thuk maya Israel mi te chu an talova an beile talo ti chuan apnerale ami te chu araba kaltlangin chumizan chuan an kalzan khua a Jordan an kana Bithron an kaltlang zaka mahanai man thlenga tin joapa chuan apnera a chu akir santa a tin mi puizong zong a han khom vek chuan Davida hote som le pakuale asahela an lokim talova Davida hote ro chuan Benjamin mi tele apnera mi te chu zathum le somruk an tilhuma chuti chuan asahela ruang chu an la a Bethlehema apa thana an phuma tin Joab le ami te chu zan khua in an kala Hebron an thlenin khua avara